chibai vek ule am sain ka channel la subscribe velo te khan milo subscribe sak thu turin imidu sakna kron deal cheu ani e ole thun thu kan chiar leang chongmoi le rang chuana man lain khopakata hian dula mel thade mai oma aming chu chongmoi ani chumi ep chi khuwa chuan tlangwal mel thale pian nal tak hoisen box hi auma aming chu rang chuana ani emi te pani hi khoranda ya anina a an mel that em awangin an chevel chuan an mel that je hi an seidu ema an hing thelo po an omlo anin movei khatna atungin anin mel du ngala khoranda ya an ni awang ero chuan anin mel du ani ti tu main an thelo chuti lai chuan khole kho anin do thin wangin khorang mi te chu in klopo harsa a in mu fo thei anilowa ain ngain ain thalhel ton ema chu wang chuan rang chuan chu aruk te in chongmoi te kho chuan akal fawa jana mi mu lovin chongmoi chu arim thin ani atlo jin tak de nuwa chuan angampa in atlangnel sot le maya milukhai ni le salukhai ni chu tlangwal in el na ber ani ba ka mel ma te khuwa chu tlangwal hoi sen chuan anti thabar fawa chu wangin rang chuan a po chuan a ho pa hian mi panau pang emo mi chenau pang emo ar ho zau zowa no pang an bo tak fo awang chuan khuwa mi te chu an ral khel ta a an khuwa chu kulin an hung chuak taveka tlaya lo sul ho an kim vele ko chhuak kong ka pui chu an khar thina mi lu ru an nom le om lo hriat nan an ra nge tura hian vut an phul boka rang chuan chu fing tak le rem hra tak ania chungmoi te kho a alu don chuan kul chu nung chon zongin alu ta a chhuwa le lama po a nung chon zong bukin a chuak le thina kul veng tu te chuan aniak an mu chuan ru hi chu alo chuak lam ani hi an tia a chuak lam niak an mu thung chuan khuwa lu ru an ome an tia an zong chiam thina chutiang chuan vetam tak abumin ati buai towa ti chuan rang chuan chu a fim khur lo tiela ain thada deutak awangin zan khat chu avan doi tahlo maya kulveng tu te chuan an mana an phuar hloma khulaya chatheilek lovin an zal tareng maya an kholal chuan a khunla te jinga tunge rang chuana a rang chuanan arim thin ti hriat an duwa aruka longai tu anmani chuan chu nula chu an khomel ma ang hiala an ngaya mu chhuwa nge tumin thupek a chhuata a arwa manang chuan rang chuana an phuar hlom reng lai chu azang thalin an mutir anga an khunura zong chuan kar kalakin amal malin an pon fen hlim chungin an zo chuak vek turani chutianga ti tuka thil za thak le tlom thak chu tlangwal tan chuan a chuang lo tura ngai ani an lalpa ruam manang chuan rang chuan chu nula te chuan an pon fen limin amal malin kar kalak chungin an zo ta a then te chuan an zun khuma a then chuan musit le di riam takin an chil an chak boka chongmoin a zo hun chu alo thleng ve ta rang chuan bul ava thleng tange ya kar kalak a zo anekin achunga abok thopa ama pon chuan a khua do takin apoma kadu ber rang chuana ava poi vele o atia atap tahiam liam maya an hriat du ber chu an hret ta boka lalle upa te chu anin ron khom thuaya
rang chuan na chung thu chu an rel ta an khomi pui te chuan rang chuan na chu lungrual takin ti hlum an ti thuta a hriom takin an sei sa a si chain an chaya an thatta a alu chu kulkong ka bola thingle sang taka mi zong zong mu thein an tara thir diakin a hmai chu an the a chawmawi chuan alainat em a tui kingin thingah chuan a lawn khunga rang chuan hmai chu a phi fai sak thina rang chuan a chu thil dawn thui tak ani awangin a van neina in a tin lo hun a thlenga nungdama a haw lo pal mai thei thu chawmawi chu a hril thina chawmawi hnenah chuan man ka lo ni a min that thial ani chuan kalu hi kanu le patan hnen thil hram tumla kanu le paten lawman pek an tum chia du thlang tura an ti che chuan rang chuan a thul chhunga la hlum hi ka du bere iti dawn nia tiin a hrilh lawk diama chawmawi chuan rang chuan a lulak thlak na tur hun rim chang a melh rurenga mi re lai rem chang a hmu ve le man hmawh takin a la thla a a ruk te in rang chuan na nu le pa te in lam ah chuan a kalpui ta wang wanga rang chuan te khuwa va thlen chuan a in thup tlata rang chuan te in chu a zawta in a va thlen chuan sum hun atangin rang chuan a nu le pa te u kawng min hawn ro u in kawng ka bula hi rang chuan a lu ka rawn thlen e a va ti a rang chuan a nu le pa te chuan an fapa chu mel ma khuwa te kuta a thi thu chauh an hria a alu chu hmu phak reng a in ring lova an han hmu chuan an lunga che em a an tap hlom hom a mahse chawmawi thil tih dan chuan a ti hlawm em bawk a chawmawi chu an ko lut a i thil ti hi a ro pui hle mai lawmana enge kan pek ang che an ti a ani chuan chutia in tih phal chuan lawman hlu le ro pui te chu keite lul hian ka phu lova ka du tak rang chuan a thul munga la hlum hi ama hriat reng nan ka lo kol ve ange a ti a rang chuan a nu le pa te la chuan la hlum satli emaw an ti a a thil nei hlu ber thi hlum an ti ani ti an hra si lova phal takin an pe ta a chawmawi chuan la hlum rit nalh mai chu a hawn ta a inah chuan a rukin a han phela la chuan thrimawi tak hi a hlum hnan hi a lo ni a rang chuan a hriat reng nan lawm takin a kol ta a mahse reilo deuh hnuah chuan an khawmmi te chuan chawmawi in rang chuan a lu a la thla a a nu le pa te hnen a thlen ani tih an hre chhuak ta a an thinur hle mai a chawmawi chu an hmana an ti hlum ve le ta ani nula le tlangval in hmanga em chawmawi le rang chuan a te tharau chu arsia an chang ta a arsi zinga pawh a eng mawi ber an ni a a changin in hlat takin awm mahse an in hnai hret a insiriala awm chang an nei le thin a chu chawmawi le rang chuan a an in di an ti tun thleng hian arsi eng tak pahnih chawmawi le rang chuan a te chu a khat tawkin an la in di thin ani chu wangin tlangval pawhin chawmawi le rang chuan a in di zan chuan ngei zawng te chungah kan hlaw tling duh nge thin an lo ti hial insaw nia ole ti zawng kha ni le ta ngai thla tu te chungah inzawai chungah hlawm tu pasia pathum tu thiar dang te pawh lur ngai thla zel turin ka nghen hal cheu ani e